Vawiin eng TV entute chibai vek ule. Hei kumin ah hian nilai zan thupui sawihona hun kan hmang thin dawn a, nilai zan inkhawm ban apiangin chu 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 tunah pawh hian chu program chu kan han hmang dawn a ni a. Hei kumin ah hian Presbyterian Kohhranin nilai zana kan thupui zir chu Presbyterian inrelbawl dan a hi kan zir a ni a. Tichuan kuminah hian kan sawi honah hian department hrang hranga a concern te, a mawhphurtu te leh tin kan theologian te, Aizawl Theological College lama mi te leh kan minister te chungte chu thutkhawmna hian an rawn thu thin dawn a, kan titi thin dawn a ni, nilai zan thupui sawi hovin. Tichuan, Zainah pawh hian inhmelhriat tirna han nei hmasa ta ila, Zaina sawi hona a tel te hi hmasa ah chuan Rev. Doctor Lalrokhuma Hmar sir bera thu hi a ni a. Ani hi Assistant Professor, History of Christianity, ATC ah History of Christianity a zirtirtu ni mek a ni a. Tin, a laia mi hi Rev. PC Vanlalhruaia a ni a, Assistant Professor, History of Christianity tho ATC a zirtirtu a ni. Tichuan, kan sawi tawh ang khan Presbyterian Kohhran lungphum phumtu John Knox-a tih hi zan ina kan han zir tur chu a ni a. Nilai zan inkhawmah heng thupuite hi kan ngaithla a, a ziaktuin a ziah te leh tin a sawi hawngtutein an sawi te pawh kan ngaithla tawh a. Khata an a ziaktuin a ziah bak leh sawi bak te pawh zainah hian kan han sawi dawn a ni a. John Knox-a chanchin hi phek hnih khat a ziah sen a ni lova, tin darkar hnih khat leka sawi sen pawh a ni lovang tih chu kan hre vekin a rinawm a. Tichuan, a bu chhungah hian John Knox-a chanchin chu kan hmu a, a chanchin tlangpui chu kan hmu a. Amaherawh chu a bu chhunga lang lo eng eng emaw sawi ngai tin a hun laia John Knox-a'n a hma lo lak dan te leh a hun lai boruak te khang te pawh kha tun hunah hian kan han sawi tur chu a ni dawn a ni. Tichuan, a hmasain a bu chhung thu chu kan sawi tawng khan kan luhchilh lutuk dawn lova kan hriat belh ngai chi te khang kha kan han sawi ber tur chu a ni a. Tichuan, Pu RK leh Pu Hruaia te kha han sawi nghal ta mai ila. John Knox-a chanchin a bu chhungah te kan hmu a, khata lang lem lo amaherawh chu han sawi belh chak riau te in nei em tih kha. Eng emaw John Knox-a chanchin kan zirlai buah chuan nilai thupui buah chuan a lang lem lo na amaherawh chu helai hian mi hneh riau a ni han tih lai te kha eng emaw sawi duh bik in nei em? Khalai kha hmasa in tawi te in han sawi lawk ta ula a tha awm e a. Nia, John Knox-a chanchin hi sawi tak ang khan reilo te han sawi chhuah chi ni lo a, a chhan chuan hnu hma hi a ngah lutuk a, a chanchin hrim hrim hi zir tham a ni a. John Knox-a hi thil pakhat lang chiang tak mai chu mi chak deuh mai a ni. Mi chak deuh mai a ni a, a lehlamah chuan mi inkil tawih deuh mai a ni ve leh thung a, a thusawi A lar phahna ah pawh a tirah chuan thusawi tura an han sawm khan thih hreh khan a hreh a, a duh miah lo a ni. Mahsela Protestant ho aiawh thusawitu an han sawm khan a sawi thiam an ti lutuk a, chuvang chuan e khai, nang hi Protestant hotu tur i ni, Scottish ho Protestant hotu tur i ni tiin an sawm a, an rim thlu ta a ni ber e. A tirah chuan a hreh khawp mai. Kha kha mahse Pathianin a hmang ta a, Scotland rama Protestant hotupa berah a tang ta a. Tin, thuhril mi a ni a, tuna ka sawi ang khan thusawi thiam a ni a. Rev. Ian Murray-a'n a sawi danah chuan John Knox-a hi thuhril ngai pawimawh a ni a, amah erawh chu mite tih loh ang deuhin, a hun laia mite tih tih loh ang deuhin Bible bu pum mai hi a ngai pawimawh a, thuthlung hlui kha a dah pawimawh em em a ni, a ti a. Khatih hun laia thusawitu tam ber kha chuan thuthlung thar ah khan Bible chang thlan atan khan an hmang thin a. John Knox-a hian thuthlung hlui, Bible bu pumpui thuthlung hlui leh thuthlung thar hi a rawn ngai pawimawh a ni, an ti ni. Tin, thlarauva thusawi thin a ni a, thuhril ngai pawimawh a ni a, tawngtaiin a inbuatsaih nasa em em thin a, chu tak chu Pathianin a hmanna pawh a ni a, a chanchin hi a ngaihnawm khawp mai. A lehlamah chuan nichina ka sawi ang khan pachak deuh mai a ni a, a tirah chuan mi bodyguard a nia, a pu a pu chu kha kan zirlai a awm George Wishart-a kha a ni a, George Wishart-a kha Protestant hotu hmasa a ni a, khami bodyguard kha a ni a, ngun hnam khan daih hriam tawn Bible a kan tih ang chi ngun hnam sei pui mai kha kha a keng thin a, a pu hnungah hian a lo duty thin a ni a tirah chuan khatiang kha a ni a, mi dangdai deuh mai a ni a, kan thianpa pakhatina tunhnai mai a sawi ka rilru awm reng chu Pathian hian Thil ropui tak a tih dawn hian a a ti deuh but chi te hi tirah hian a hmang a, chumi hnuah fim deuh a rawn thli fim leh thin tu te hi a hmang a ti a, a nih duh hmel ka ti a, entirnan Martin Luther-a pawh kha siamthatna hotupa a ti hmasa tu kha pa chak tak mai a ni a, ani khan chak takin a rawn nawr a, a hnuah John Calvin-a'n fim takin a rawn thli fim leh ang deuh khan John Knox-a hi a bul tantu ni a, pa chak deuh mai a ni tih kha kan sawi hmasa duh lawk a ni. Ka lai kha ka zawh belh lawk ang che anga thlarau mi tawngtaina a hmanrua ralthuam tih kha i sawi dan kha a nia. Kha lai khan John Knox-a chanchin-a kan han hriat fo chu Queen Mary pawh khan John Knox-a tawngtaina hi sipai chak pui pui ta ai pawhin ka hlau zawk a ni a tih te pawh kha a awm khan kan hria a. Chulai chu Khatianga Pathian rinchhan tawngtaina a innghat tlat, a tawngtai phei chu chu a tawngtai hmel kha nge ni? Enge ni? Tin a tawngtaia kha a powerful hrim hrim nge? Tin a tawngtai lai hmela kha a ropui em em mai nge ni? Khalai chu ka hre chiah lo va, i khangte pawh kha sawi kha a awm a, khalai kha enge Pu Hruai han sawi belh duh i nei em? Nei lutuk hran pa tawh lem lo va, amaherawhchu ni e, kan hriat angin John Knox-a hi Pu RK-an an sawi tak ang khan Protestant Scotland ram ah bik phei chuan hruaitu pawimawh a niin Scotland rama Reformation chak taka a kal theihna tur atana hruaitu pawimawh tak a ni a. Chutah chuan a thiamna leh a finna piah lamah nia Pathian a rin tlatna leh tawngtai mi a nihna lai hi a langsarin a pawimawh khawp mai a. Tuna nei sawi tak ang khan Lalnu Mary pawhina a hlauhna bera chu tawngtai mi a nihna leh a tawngtaina avanga Pathian thil tih theihna changa a rawngbawlna kal zela kha a ni. Tin, helaiah hian thil pakhat han sawi tel ve mai mai kan duh chu John Knox-a hi misogynist kan tih, a Mizo tawng chuan hmeichhia te ngaisang lotu kan tih ang chi lian deuh mai hi nia tlat mai na. 1558 khan A lehkhabu The First Blast of the Trumpet Against the Monstrous Regiment of Women tih a chhuah a, chu chu khatih hun laia Europe-a hmeichhia lalna changtu pawimawh deuh deuh England-ah chuan Mary Tudor te leh a hnuah Elizabeth-i te leh tin hetah Scotland-ah pawh Mary te Lalna leh an rorelna a duh loh zia nat taka a tarlanna a sawiselna bu a ni a. Chuvang chuan Scotland-a Reformation a lo thlen pumhlum theihna tur atan leh Scotland independence an neih theihna tur atana Scotland-in France awpna laka ta chhanchhuak tura England Lalnu Elizabeth-i an vawh ngen pawha Elizabeth-ina a rawn chhan mai duh loh phahna deuh pakhat kha a ni ve nghe nghe a. John Knox-a hi hmeichhe hawtu kan ti mai dawn a mi? Hmeichhe ngaisang lotu lian tak mai kha a ni tel ve a ni tih kha hre tel ve hrim hrim ta ilangin. Amaherawhchu chu kha ka thil pakhat kan sawi duh chu Khati hun laia hmeichhe lal ho a ngei a huatna chhan chu khang ho kha Catholic vek an ni. Chu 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 nia Spain lal te, France lal te, England lal te khang ho kha hmeichhia vek an ni a. Kha vang khan anmahni ṭan lotu nih vang khan na deuhin a bei a, Pathian thu aṭangin hmeichhe lalna hi a dik lo a ni tiin a ziak a. A tihfuh lo ve deuh pakhat awm chu amah tantu Protestant lalnu Elizabeth-i a rawn lal khan a lehkhabu kha in print chauh a ni. A hma a ziah lai Elizabeth-i kha chu lal tawh se chuan a print kher lo ang, mahsela Elizabeth-i lal hnuah khan a print kha a chhuak chauh mai. Kha vang khan Elizabeth-i pawh khan a ti thei vak lo, a haw ta em em mai ni. A chhuah hun kha a fuh vak lo ni. A ngaihnawm hle mai a. A hmeichhia hrim hrim haw vek ni lovin ka tih hun laia lal te, kha hmeichhia ram hrang hranga lal te khang ho kha pawl dang kohhran, pawl dang Roman Catholic te an lo ni vang khan chung chuan a ngaihdan a pawh kha tam thui tak khan a influence kha a nih a rinawm a. A nih leh tikhan duh tawk ta ila ama chanchin bikah chuan anmahni kha Scotland mi an ni ta a. Chutah chuan khami John Knox-a chanchin a pawimawh em em chu Scotland Reformation-a kha a ni ta a. Chulai chu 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 Presbyterian chu lungphum inphum chhuah dan lai taka pawh kha lai Reformation nen khan inzawm tlat kha a nih hmel a. Chulai taka chu engtin nge han sawi belh ta sila Pu Hruaia hian chulai chu Scotland Reformation boruak chho vel te pawh kha a tha nge a. Aw nia, Scottish Reformation, Scotland rama kohhran siam thatna hi Europe ram dangte ang bawkin politics nen a kal kawp thui em em a. Scotland hi England hmar lam a awm ram te tak te a ni a, lal chak a ram pumpui han hneh taka han awp Tu an nei mumal lova, hnam then te te hotuten an mahniin ro an inrel nasa hle a, tih lai chuan an lal la rawn ni mai tur Mary Stuart kha France-ah lehkha zirin tirh a ni a. Chutah chuan France lal nen khan an va innei ta mai a, hei hian Scot mi tha ho, nobles, kan tih ho tam tak rilruah Scotland kha France awpna hnuaia a luh mai hlauhna a tuh a. An hlauh ang ngeiin an ni nupa France ram lal an lo nih tak chinah khan Scotland-ah chuan French sipai tam tak kha a rawn dah luh an ni ta mai reng a. I Europe ram pumpui leh hemi Scotland tak pawh i Reformation boruakin a chiah hmin tawh viau laia Roman Catholic rinna pawmtu France hnuaia an luh vaih chuan Sipai te, France sipai te leh Catholic puithiam te nun dan khaw lo tak tak te avanga an duh loh leh an nin em em Catholic kohhranah tih ngheh leh tun dinin an nih dawn avangin Scots milian te leh mipui nawlpui te khan an duh loh hle a. Tih lai chuan hei nia amah anmahni Scotland ram chauh ni lovin Europe ram dangte nen khan a inkaihhnawih kual nasa hle a. Sangkhat zanga 58 ah England lala tana Elizabeth-i a lo thut khan Scotland lalnu Mary Stuart khan England lal thutthleng luahtu tu dik tak a ni a inngaiin a chuhpui ta a. England leh Scotland chu France thuneihna hnuaia tluk luh mai hlauhawm tak dinhmunah an lo ding ta a. Scotland hian England ai chuan France hi a awn zawk reng thin a, amaherawhchu Khatiang boruak avang khan England lalnu Elizabeth-i puihna an ngen ta a. I a tir chuan nichina kan han sawi tak ang khan Elizabeth-a hian venthawn hrang hrang avang te leh John Knox-a lehkhabu hmeichhe lal te sawiselna avang khanin a pui mai duh lo va. I tih lai chuan France ah khan France leh England te an inthurual lai tak kha John Knox-a te khanin Protestant movement hlen chhuahna tur atana hun remchang ni a ngaiin John Knox-a pawh hi Scotland-ah 1994 khan a lo let leh ta a. Tichuan Protestant thurin kha a rawn tlang aupui ta a, chu chuanin mipuite rilru A hneh duai duai a, ram a la duai duai a, Scot mipuite chu Roman Catholic kohhran lakah nasa takin an hel ta a. Tichuan, Lalnu Mary Stewart aiawha roreltu khan chu Protestant movement-a chu hmeh mih tumin sipai chakna hmangin hma a la ta a. Tichuan, John Knox-a leh A hote khan mipuite ko khawmin huai takin an lo do let a. Tichuan France khan chu buaina chu hmet mit turin sipai tam zawk France atangin an rawn tir leh ta a. Chuvang chuan Lalnu, England Lalnu Elizabeth-i kha a rawn inrawlh lo thei ta lova. Tichuan Scots ho chu a rawn pui ta a. 1960-ah Treaty of Edinburgh an tih hmangin France chu Scotland leh England laka inrawlh lo turin inremna an siam ta a, Scotland-ah chuan Protestant hovin hnehna an chang ta a ni. Tichuan, hemi 1960-ah hian Scottish Parliament chuan Reform thurin chu eng nge ni Scotland ram kohhran sakhuaah puangin an ngenna angin John Knox-a A nihna takah chuan midang panga John tih hming pu vek te nen a an ti a ni a, chuvang chuan Six Johns ti te pawn an sawi thin a. John Knox-a leh chung midang panga te chuan Scottish Confession of Faith kan tih kha an duang a, 1960 August ni 17 ah. Parliament in a pawm fel ta a. Tichuan, Parliament hian Law of Estate an tih dan pass in Scotland chu Roman Catholic kohhran atangin a inla fel, a inla hrang fel ta a ni. Chu chu Scotland rama eng nge ni a tlangpuia Reformation lo awm dan a ni a. Hemi hnuah pawh hian Lalnu Mary Stuart hi lo let lehin Roman Catholic kohhran rawn tun din leh chu a tum a, amaherawh chu a hlawhtling ta lo va ni tiin a tawi zawngin sawi mai langin a tha mai awm e tih khami chinah khan Scotland ram Reformation chu a lang chiang tho awm e. Thil pakhat lai khan kan lo sawi belh ve lawk ang a. Thil danglam deuh mai chu Scotland hi chin a sawi ang khan England hmar lama awm a nia, ram te reuh te a nia, ram te reuh te ti ila England aiin a te a ni mai a, te lutuk chu ni bik chuang lo ve. England nen hian an indo reng a ni. John Knox-a pu te pawh hi England nen a indohna thi an awm a ni, pahnih an thi nghe nghe a. Khati chung si khan an hmelma kumhlun kha Friends ho ai kha chuan an la dah hnai deuh nge ni, anmahni pui tur khan an sawm lut ve tlat mai a. Protestant nih kha an duh deuh vang a ni, Catholic hnuai awm ai kha chuan an huat ber English ho pawh kha i ko lut mai ang an ti a, anmahni chhan turin Friends laka chhan turin an ko lut a ni. Tin, a dawt leh a thil pakhat chhinchhiah tlak deuh mai chu John Calvin-a zirtirna kan sawi fo va, John Calvin-a zirtirna hi Protestant, keini Presbyterian inngana lungphum a ni kan ti a. Calvin-a zirtirna hi a hlawhtlinna hmun chu an sawi chu Hungary-ah te, Holland-ah te, Tin, a hmu amah awmna Geneva-ah te, France-ah te leh Scotland-ah te hian a nia. Mahse, khang ram dang zawng zawngah khan tuman official-in Presbyterian kha sorkarin a pawmpui lo a ni. Scotland-ah chiah hian sorkarin kha Presbyterian kalphung John Calvin-ana a rawn duan kha pawm a ni a. Chuvang chuan Scotland hi thil danglam deuh mai a ni a, Parliament-in a pawmpui ve thlap mai. Presbyterian kohhran kha Parliament-in a pawmpui ve thlap mai. Ram an ni tlat mai ni, kha kha danglam ve deuh mai chu ni. Bengvar thlak hle mai. Kan nge ni kan history Presbyterian chanchin history te pawh kha tikhan kan hriat belh zel a ni a. A ni le hei kan zirlai buah hian tawngkam tawng tawng dang te pawh a lo lang a, heng te hi Tunlai huna kan kohhran hi kan nei ve reng te a ni em? Entir nan First Book of Discipline tih te, tin Book of Common Order tih te kha zirlai buah khan a lo lang a. Chu chu eng nge tunlai hunah hian kan kohhran thurin kan han tih te, kan inkaihhruaina kan han tih te, tun hmaa kohhran ho thunun dan te kan han tih te nen khan thil thuhmun deuh a ni ve tho vem? Ka lai kha Pu Hruai. Aw, ni mai e, hemi First Book of Discipline kan han tih hi Kohhran kalphung leh inrelbawl dan leh thurin duan chhuah a kha a ni mai a. Chini kan sawi tak ang khan Scottish Parliament in John Knox-a leh midang panga John tih hmingpu te kha duang turin an ti a tirah tak phei chuanin John Knox-a kha amahin an tihtir a, amaherawhchu chu chu Parliament in han en khan an pawm mai thei ta lo va, chumi hnuah ti hian mi paruk hi an tihtir ta a. Hengah hian sawi dan hmangah chuan mi pathum, an zinga mi pathum te hi Protestant zirtirna tuipui rum rut te kha an ni a, chutih rual chuan mi dang mi dang pathuma te kha Catholic lam la awn an ni a. Hei hi a chhan nia an sawi chu Scotland ram kohhran kha Catholic kohhran atangin in la hrang tawh mah sela, mipui tam tak i kha lam Catholic lam la awn an awm ve tho avang khan khat atanga per hla lutuk lo tur atana an tihna avang ni awm tak a ni. Amaherawh chu nia John Calvin-a hi khai pa John Knox-a hi khai pa ber a nih avangin i Reformed theology kan han tih Reformed thurina kha a Hawi bera hemi First Book of Discipline hian chutah chuan i bung 25 ah then a ni a, heng hi chu sawi kim sen pawh a ni tak tak lo vang a, i eng nge ni Protestant theology i hlawm tlangpuia kha a ni vek mai, John Calvin-a zirtirna ang kha tundinna a ni ber mai. Hemi Book of Discipline kan tih hi chutiang bawk chuan Book of Common Order kan han tih pawh hi tunlaia hei kan Pathian biak inkhawm kaihhruaina bu ang hi a ni ber mai tih langin awlsam zawngin a ni awm e. Kan zirlaibu ah hian tlema han sawifiah deuh ngai chu First Book of Discipline chu an duh dan angin Parliament ah an pawm tir leh a tiin a inziak a. Amah chu Parliament khan a ngai ang hetiang ang diak diak hi chuan a pawm duh lo a ni. A chhan chu khami First Book of Discipline ah khan inkaihhruaina dan a rawn siam tharah chuan Kohhran ram zawng zawng a hma a Catholic ho neih kha e tunah Protestant ho hnenah a vai a pek let leh tur a ni tih te, Bishop zawng zawng hi thlak a Superintendent maw Bishop aiah term thar a ni Superintendent in a thlak tur a ni tih te, Free Education tih te khang kha a rawn tlar duah mai a John Knox-a hian A Parliament khan hetiang em em hi chu kan tlin rih lo vang an tia pending ang deuhin an dah a, a hnuah a tlawm lian deuh chuan a hnuah kum engemaw zat hnuah pawm chauh a ni. A chhan hei chu kaihhruaina a rawn siam a, confession bik kha chu i he lovin an pawm nghal a, hemi discipline tak hi chu tlemin ih pawm harsa an ti deuh a ni. A chhan chu thil tam tak a ken tel avang khan kha kha kan hriat atan a pawimawh a. Tin, Book of Common Order ni chin a sawi ang khan hi inkhawm kaihhruaina bu kan tiang deuh hi ni mai, tawngtai dan tur tih te hetiang ang chi hi. Tin, John Knox-an a rawn tih danglam deuh chu mipuiina hetia inchhawna hetia tawngtaia inchhawn ang hi Catholic tradition-ah leh khatiang hun lai liturgical tradition-ah chuan an hmang a. Hei mi Book of Common Order hi Scotland tan chauh ni bik lo, hei England ta turna an siam a nia Scotland nen khan an hmang kawp ta a ni. England atana siam a nia tirah phei chuan Thomas Cranmer te ho ina te nena an siam a nia. Tah chuan a tam zawk a danglamna deuh mai chu hemi a hnuah phei chuan Book of Prayer te an ti a. Tawngtaina kha hruaituin a sawi nasa a ni. Mipui in an lo chhawn kha chu a tlem a ni. Tun hma nena a danglamna chu hruaituin a sawi nasa a, kha kha a danglam ve na chu a ni. Khalai bikah chuan. Presbyterian Kohhran lungphum kha kan zir laiah hi a ni bawk a, khang tuna kan han ngaihthlak tak te pawh kha tuna vawiina kan tih tak i Presbyterian te chuan khatiang i inchhawn dual dual ang kha kan ti ta vak lo va, tuna Pu RK han sawi ang chi kha i kan kalphung chu ni mah mah chu chu he ti lai John Knox-a te hun lai tang a lo intan chho tih kha a chiang hle mai. A nih leh thil pakhat kan zirlai pu pawh khan rawn lang zawk a, chu chu I Christian history, church history, i Reformation history ah hrim hrim hian ni a. Geneva tih hi a lang fo mai a ni. Geneva hi eng nge Christian i chanchinah hian, Kohhran chanchinah hian a pawimawhna lai i kha lai kha tawi teiin i John Knox-a ngawr ngawr i ni lo deuhin a Geneva lai pawh kha eng nge maw han sawi turin nem. Geneva hi a pawimawh khawp mai a, eh an sawi thin danah chuan Protestant te rawm khawpui a ni an ti thin a ni. Amaherawh chu eh thil mak deuh mai chu John Calvin-a khan khalai hmunah khan siam thatna kha kalpui mahsela a hnu kum engemaw zat hnuah chuan Catholic pawh khan rawn lian ve leh tho va, a cheng te chu a zat ve zat ve in Catholic leh Protestant chu an ni an ti tho a ni. Tin a hmain helai Geneva khua hi thil danglam deuh mai chu Holy Roman Emperor an tih hun lai daihin chu chu kum 112na kha ni ta in ka hria. Kum 112na khan lal khan thuneihna a pe a, Bishop te hnenah khan thuneihna a pe a, Bishop te hnena thuneihna pek chu lei lal te anga rorel theihna thuneihna kha pe a ni. Chuvang chuan Bishop te kha Kohhran hruaitu an nih bakah khan a ram hruaitu an ni tel a ni. Council te chu eng emaw City Council te chu awm mah sela Bishop kha thu em em mai a. Hun a kal zel a kha mi duh lo pawl te an lo lian a. Khang ho khan Protestant Reformation remchanga hmang khan khang Bishop lalna kha paihthlak nan an hmang a ni. Chu an paihthlakna ah chuan khatih hun lai vel taka lar tak mai John Calvin-a a lo la tan tirh lai kha a lo ni bawk a, Geneva rawn tlawh lai a ni bawk a, hruaitu tan an lo sawm a, tah khan Geneva khan John Calvin-a hi hruaitu a rawn tang ta a ni. Tin, Geneva hi Calvin-a hun lai chauh ni lovin vawiin thleng pawhin i Kristian sakhaw tana hmun pawimawh a ni a, a chhan chu WCC kan tih World Council of Churches hmunpui hi Geneva a awm a, tin Reform Kohhran ho hmunpui World Alliance of Reformed Church pawh hi Geneva a awm a. Chuan Lutheran ho pawh hian, Lutheran World Federation tinin ka hria, ni ho pawh hian Geneva hi hmunpui an hmang a ni. Chuvang chuan Geneva hi sakhaw hmunpui pawimawh tak mai tun hma tangin. atangin a ni, vawiin ni thlengin a la ni reng a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Tin, a thil pakhat kan sawi tel duh chu Geneva a John Calvin-a awm lai khan John Knox-a hi a va kal a, Calvin-a hnuaiah a va sei lian a, Pathian nilai zan hmasa kan zir ah pawh khan John Calvin-ana Geneva a kaihhruai dan discipline tha lutuk leh khawtlang inkaihhruaina tha lutuk a hmu vang khan Apostol te hun hnua Krista rorelna khaw tha ber a ni tiin a ziak ang diak diak kha chu ka hre tawh lo a, i nilai zan hmasa a ziak dan. Apostol te hun lai atang tawh a Krista rorelna hmun tha ber a ni tiin Geneva khua kha a va fak a ni. Khatiang kha Scotland ah khan lak let leh kha a chak a, a tum a, va tun va tun din kha a tum a ni. Chu chu a nia, Geneva kha a va inzirna a ni. John Knox-a khan. Ngai pu hruai belh dui nem. A nei lem lova, amaherawh chu nia tuna ei Pu RK han sawi ang khanin nia Geneva ah John Knox-a kha khatia a chang chuan han ral tlan te a an kual an kual ah khan John Calvin-a siam thatna hnathawh chhoh vang lai khan a mah puitu Tangkai tak niin a awm a. Chu chuanin John Calvin-a zirtirna leh kohhran kalphung leh inawpna dan a siam a khan nia sawi tak ang khan a hneh em em a. Tin, an sawi dan tak chuan John Knox-a hian hemi Protestant Reformation rilru a put tana taka hi chu Augustine-a theology a zirna atangin a nia. Chu chu nia a hma heta kan zirlai buah pawh kan hmuh ang hian Wishart-a te khang ang ho khan a hneh chho zel a. Tichuan, Protestant zirtirna ina a hnehna tak tak a chu chu John Calvin-a hnuaia John Calvin-a tanpuitu nia Geneva-a a awm lai atang khan a ni a. Tichuan, John Calvin-a kohhran inrelbawlna duan ang te kha nia Scotland-ah khanin tihpuitlin a duh ta a ni. Tikhan a zirlai thupui bik a chu duh tawk dawn ta ila sawi ho tur hi pahnih a awm a tilai zan thupui ina sawi ho tur a rawn dah hi pahnih a awm a chu chu John Knox a pakhatna chuan John Knox a chuan siam thatna an thawhna dodaltu te chu bei let turin a fuih a chu chu Pathian pawhin remtihpui angin a zirtir a hei hi dikin kan hria em? Ti a, John Knox-a khan siam thatna an thawh mekna khan dodaltu an awm a, chumi te chuan an rawn bei thin a, chu chu bei let ve tur, physically pawhin, i tharum hmang pawhin tihna a ni em kha kha, chutiang chuan a zirtir a ni maithei a, chu chu ka tih hun lai dinhmun leh vawiin dinhmun te chu inang tawh lo maithei a, kha lai kha eng emaw han sawi zau ta ula a tha ang a. Hei hi nia sawi dan tur thiam a har khawp mai a, a hun lai khawvel kha a thlir loh theih lo a ni. A hun lai khawvel kha thlir loh theih loh a chhan chu han daih hmanga rorel vek kha a ni a, Kohhran inthununna pawh kha i han daih hmanga inthunun kha a tam hle mai a, khatiang a ni a, Protestant movement a rawn tiak tan tir kha khandaih hmanga hmeh mih a ngaih dawn kha aiah kha chuan John Knox-a pawh hian khandaih vek hian kan bei let tur a ni a tihna ah khan ngai deuh a, tunlai khawvelah hian khatiang ang taka eng nge ni tharum thawhna nena min do daltu ang chi hi chu Keini ram chhungah hi chuan kan tawng lo mai thei a, i mission field ah te ram pawnah te chuan kan ringtupui te leh Kristian hmun hrang hrang bite chuan an lo tawng a ni mai thei a, khang te dinhmun kha chu thu hran ni se la. Keini ram chhungah ngai chuan hetiang ang chiah hi chu kan tawn dawn lo vangin a boruak a context hi dang khawp mai a, chuvang chuan sawi thiam a har a, tin a chhan awm lo a Beiletna lam a nih loh hmel avang hian eng emaw lo beilet ve a ngaihna chinah hi chuan i chang ve ang u a tih hi chu a dik thovin ka hria a ni. Kan a takin keini chuan tun helai khawvelah keini nen kan tawn chiah lo avangin kei chuan sawi thiam har ka ti khawp mai a, a hun lai boruak kha thlirpui a, thiam taka pawmpui chi ni maiah ka ngai ni. Kan hun tawn a zir a, dik a dik lo a ni deuh ber a ni maw tiraw? A boruak a zir deuh. Aw, a hun lai khawvela kha hriatthiam pui an ngai khawp mai a. Nia, Reformation a lo chhuak a, tichuan Europe, a bikin hmasain Europe kha a hrut nasa hle a. Tichuan khami Reformation-a kha kohhran a nih rualin politics nen a kal kawp nasa em em a. Lal apiang tena an pawm, Protestant lam rinna a ni emaw, Catholic lam rinna a ni emaw kha kha a ram ina an thlan tur an zawm tur kha a nih avangin Catholic zirtirna pawmtu lalte leh Protestant zirtirna pawmtu lalte kha an indo tawn nasa khawp mai a, inremna te an han siam thin a, Augsburg inremna an tia 1555 ah an han siam a, amaherawhchu a khawi lam lam pawh khanin an bawhchhe reng a, tichuan I Protestant lalte kha Catholic laltena an rawn beihna, an rawn hmehmit tuma an rawn beihna i a tang ho turin i Protestant Union 1608 ah an din a. Tichuan Catholic lalte pawh khanin 1609 ah Catholic Union an din ve leh a. Tichuan an indo tawn an indo tawn thin a ni. Chu chu nge ni nge ni kum 30 indo the 30 Years War kan tih thin a kha a ni a. 1648 ah Westphalia inremna an tih hmangin inremna ang a kha an nei thei ta chauh nia. Amaherawhchu chumi hnuah pawh chuan eng emaw hlek hlek chu la awm reng a. Khatiang khawvelah khan nia Catholic lalte khanin Protestant lo thanglian zel met mit turin Tharum nen khan an bei a ni. Chu mi ni avang chuan Scotland rama Protestant movement lo lian chho a pawh kha eng nge ni Catholic lal te khan a bikin France in suppress turin, hmet mit turin a bei a. Chu mi chu eng nge ni John Knox-an a tharum nen pawha lo bei let ve tura a tihna kha a hun lai khawvel chu mi han ngaihtuah chuanin a awm ve na lai kha a awm ve tho a ni. Tin, sawi ho tur pahnihna hi han sawi leh ta ila, Kohhran te hi sual pawh do ngam lo anga sawi a awm thin a, hei hi chu tunlai Kohhran a nih tawh hmel a, thupui ziakthuin a rawn dah hi. Chu chu a dikin kan hria em? Sual do kawngah khian Kohhran hi engtiang atang tur nge ni a kan hriat tih hi sawi ho tura pahnihna a rawn dah hi a ni a, eng nge maw mi tam tak rilruah chuan corruption te hi Kohhran hian kan do ngam lova tih te sawi awm fo a ni. Chung vel rilru chu a ni maithei a, chulai chu a dik em? Sual kan do ngam lo reng em Kohhran hian? Tin, chutiang lo ni ta se, sual do kawngah khian Kohhran hi engti atang zel tur nge kan nih tih lai kha a zawhna hi ni ber mai a, chulai chu Pu RK khan han chang hmasa leh lawk ta se la. Kohhran te hi sual do sual pawh do ngam lo anga sawi a awm thin a, hei hi dikin kan hria em tih kha nia. Kei Kohhran aia sual do nasa hi kan ramah leh khawvelah hian awm chuang maw ni aw ka ti ni. Do sela tia min duh dan an neih thin avanga do loah hian min ngai niin ka hria a. Tin, engemaw chenah chuan kan thuneihna piah lam thil ah kan tih theih loh a awm thin avanga mite min beisei dan ang kan tih theih loh chin a awm a nih pawn ka hrethiam a. Amaherawhchu sual do kawngah hi chuan Kohhran hi chuan theihtawpin Tun hma atang tawhin Zorama Kohhran awm tan tir atangin vawiin ni thleng pawhin sual ni kan hriat chu kan do a ni. Vawiin thleng pawh hian kan do a, kan la do zel dawn a. Do sela tia min duh dan zawng zawng ang erawh hi chuan kan tih theih loh chin a awm a. A chang chuan kan han tih hian Kohhran a kuang lo a nawr a ni rawn ti leh thin bawk si a. Chuvang chuan tih dan tur chin tawk pawh hi hriat thiam a har a ni. A lehlamah chuan nia, sual hi chi hrang hrang a awm tawh a, thlir dan hrang hrang a awm tawh a, a sual anga kan thlir thenkhat hi thenkhat chuan a sawi sawi mawina te, sawi remna te lo tan tlat ang chi ten han awm ve leh tawh a. Hetiang thilah hian Kohhran pawh hian tih dan chin tawk a thiam a har khawp mai tih chu kan sawi tel duh hram a. Kohhran hian sual chu a do a, a do reng dawn a, Do sela kan ti a, do sela min tih dan zawng zawng ang hi chuan kan ti thei kher lo ang, amaherawh chu keimahni thih theih chin nia kan hriatah chuan uluk takin khawmpui kal tlang te, Kohhran Committee kal tlang te hian kan do ve zel a ni tih chu kan sawi tel duh a ni. Tin kan lai khan kan sawi belh lawk ang a, tun Sirot inkhawmpui nikuma kan neih zawh takah pawh khan mi tam takin a min beisei leh min phut, corruption hi Kohhran in an do lo tih pawh kha corruption do te pawh kan pass A ni lawm ni kha, ni kum inkhawmpuiah khan chu chu a ngaihtuah duh committee sang khan a ngaihtuah anga kan la do mup mup dawn pawh a ni maithei a, khalai kha Pu Hruai sawi belh duh i nei em? Nie, helaia Kohhran te hi sual pawh do ngam lo anga sawi a awm thin han tih lai hi nia mi thenkhat thahnem ngai te au aw ah Ngaiin a lawmawm zawngin dawngsawng ila thain ka hria a. I Kohhran rawn sawi chhiatna ngawr ngawr lam aiin Kohhran hmalak zelna tur leh rawngbawlna tur atana an duhthawhna leh an thahnem ngaihna au aw ah ngai ila. I ni e, Kohhran hian Pu RK sawi tak ang khan i a tihawm chin ang zelah chuan. Hmana ta tawh vawiin thlengin sual hi a do a, a do zel dawn bawk a ni tih kha kei ka lo hmuh dan leh ka hriat dan a ni a. Tichuan amaherawhchu nia kan sawi tak ang khan Kohhran hian a tih awm chin erawh chu a awm a ni. Sual dona kawngah hian a tih awm chin a awm a, tah chuan kei sual dona kawngah hian Kohhran hi engtiang atang tur nge nia kan hriat han tih hi chuan nia hei kan ramah sualna chi hrang hrang entir nan politics fel lo leh tha lo han siam thatna kawngah te pawh hma kan la nasa hle a, Kohhran ho hmalakna pawhin rah duhawm a chhuah mek a ni tiin a hmutu leh a changtute kan ni a, tin keini mai ni lovin India ram pumpuiin min rawn hmuhpui a, kan inthlan Lo thianghlim tak dan zia te hmuhin tiang chuanin observers te hial rawn intirin an rawn zir in an rawn kal chilh hial a ni a. Tin, chu mai bakah pawh ni e, corruption han do tih tih ang te pawh hi tun tum synod a kan pass thar mai loah pawh hman kumah te pawh khan kan do tawh a. Chu chuan a tak taka action zula rup rup zawnga kohhran tan chuan kal a rem lova, amaherawhchu corruption I duh lohna leh corruption that loh zia inzirtirna te hmangin mi thinlungah kan tuh a, chu chuan invawiin thleng hian hna a la thawk em em a ni. Chutiang zel chuan Kohhran hian inzirtirna tha heng sual, khawtlang sualna hrang hrang te leh tiang dona kawnga hmalak dan tur atan chuan Zirtirna tha pe zawng hian action la zawng angin Kohhranin thuneihna pawh a neih lohna chen tam tak a awm thei a. Chuvang chuanin mite thinlungah sual duh lohna leh that lohna zirtirna tha pe zawnga hmalak hi Kohhran kalphung turah kei niin ka ngai a ni. Lawmawm e. Tikhan tunna kan hun hman chu kan duh tawk dawn mai ang a, kan Thiante, helaia kan sawi hona Mami rawn telpuitute, ATC zirtirtu pahnihte inngaihnawm takin kan John Knox te hun lai chanchin te, tin a boruak te, tin Scotland ram Reformation chungchang te leh tin sawi hona ah te pawh khan tuna Kohhran dinhmun chiang takin an rawn sawi a, lawm hle mai a, zainah hian lawmthu ka han hrilh cheu a ni. Tin, kan sawi tawng khan Nilai zan apiangin hei hi Nilai zan thupui sawi ho nei tih chhuah kan tum thin dawn a, chu chu TV leh YouTube ah en theih thin dawn a, zan dar riat leh a chanve ah kar leh Nilai zan inkhawm ban dar riat leh a chanve ah pawh hian thupui Mizoram Presbyterian Kohhran lo pian dan tih kha Nilai zan inkhawm ah kan zir ang a, chumi zawh inkhawm ban ah chuan he sawi ho na hi a lo chhuak leh dawn a ni. Chu chu TV a lo entu te leh YouTube lama lo entu te pawh khan hria ila, lo en leh vek te pawh kan tum dawn nia. In zavaiin mang tha ule.